Vala chhak chhuak channel ah lo lawm cheu a eh hma kan sawi tawh ang khan hei sir T seven unboxing kha kan nei tawh a eh zaninah chuan a review a detail specs nen khan eh kan nei dawn a ni. Chuan an review nghal mawlh mawlh mai a video sei lutuk en te pawh a ninawm thei a chuan chuan an sawi tak ang khan hei hi sire Larry Carlton T seven ah model a ni a chuan sire hi U_S_A company an ni a U_S_A ah mahse manufacturing eh khati lovin Indonesia ah. Court factory ah ihh a siam a kha eh an siam a tichuan ah chuta tang chuan thawn chhuakin eh hmun hrang hrangah an supply ta zawk kha a ni a chu chu a man a lo tlawm theihna chhan te pawh kha eh a niin a hriat a ni tichuan sir guitar hi kan sawi tak ang khan eh miin an duh a. Ih model hrang hrang an nei a tele model ho hi T eh an tia tunah hian latest model hei aia model eh ah mi nawlpui nan lei thei zawk T three te pawh kha a awm tawh a tichuan strat style ho kha S model in an ti a tichuan S seven kan tih ang chi te S three te S seven vintage tih ang te kha an nei a tin L_P Les Paul model kan han neih ang chi te pawh kha eh an nei a chung chu L an ti a L seven kan tih ang chi te an nei a tin ah three three five model ang chi te pawh kha eh an nei a chutiang chuan model hrang hrang a kha an nei a ni zaina kan review tur hi chu T seven hi a ni a eh hei hi kan sawi tak ang khan fender te nen. An khaikhin a guitar te nen dang te nen pawh an khaikhin a ih ama eh phak tawk ah ama specs ah hian an fak em em mai a ni eh fender ai pawn a tha ang han tih te an awm a chutiang chuan zan inah hian a tha reng em tih te pawh kha eh kan lo eh en in kan hre thei dawn a ni chuan hei hi musicians card ah dot com India atanga ka chah a ni a tin deaf musical tiin an awn awm bawk a tichuan an ni hnen atang hian cheng singli sangkua leh eh zakua eh a ka chah a ni a tunah hian a price hi eh a sang deuh maithei a sang lo deuh maithei a ka hre chiah lo a ka en hnai vai lo a eh an ni hi importers an ni a. Eh chu chu ahh video hmasa ah khan thlir tu ten a man zat te han sawi lan a kha eh kan duh thu a kha kan sawi a chuvang chuan zainah chuan a man a kha eh chutiang chu a ni tichuan tan nghal mawp mawp mai la eh a body hi kan sawi tak ang khan alder eh a ni a alder thing hi eh ka hre lo alder a ni deuh tawp mai ten solid body a nia pumpui kha eh. A rit ve ang reng a mahse a rih dan hi a zia viau ka ti a eng nge chhan chu ka hre lo a ah ka Gibson Les Paul te ho nena khai khin chuan a la zang tak a ni a strat te erawh erawh chuan a rit a ni tichuan amah hi eh. A hrui hi string through an tia a body verh tlang hian a string a hi a awm a chu chu kan hriat theihna tur atan chuan heta tanga thil luh kha a ni a tichuan hetah hian a bridge hi vintage style a ni a tichuan a saddle pawh hi brass saddle compensated brass saddle kha a ni ta a compensated kan tihna chhan chu hetlaiah hian. Eh a bridge a hi fender te ah kha chuan bridge pakhat te te kha eh a keng tu a kha an hrang thliah a tah chuan a keng tu ah hianin hrui pahnih zel ka tih ang khan a rawn keng a ni tichuan eh a paint a pawh hi a rawng hnuai pawh a rawng kah pawh hi nalh khawp mai a eh hei hi a var nia a tortoise shell pick guard a rawn keng a tichuan an sawi tak ang khan hei curve tlaiah hian a perh nawmna tur atan hei hi a awn deuhin an siam a tiang chuan heti laiah hian a han perh nawmna tur atan high fret nawmna tur atan khan eh englo a awm bawk ta a ni an han slope bawk ta tlai kha tiang chuan eh kha kha a ni ta a tichuan hetlai body a pick up vel hi chu pangngai full size pot a kha a rawn hmang a Chuan hei eh a switch a pawh hi a tlawm zawk zawk lo a ni hetia han kawih pawh hian a material hi a tha a chuan a volume. Knob te pawh a tone knob te pawh hi a pangngai a tha khawp mai tih a kha kan sawi duh a tichuan pickup hi ah sire hi siam a nia L_C super T an tia telecaster bik tan liau liau a an siam a ni a a ri pawh hi a tha khawp mai a neck ah hian a ri pawh a no nalh a chutih rual rual chuan ah. Bridge ah hian telecaster a nei tura kan lo tih tuang an tih thin eh keini mizo tawng a han sawi vak kha a har deuh hlek a eh tele tuang an tih ang chi te tin single coil ina stretch te pawn an neih snappy deuh kan han tih ri kha eh a pe chhuak a pickup ah pawh hian sawisel tur kha a awm lem lo a ni tih kha kan sawi duh a tin. A nek hi kan sawi tak ang khan maple a ni a tichuan maple eh a ni a a tui zawng zawng ah hi an hem chhuak vek a roasted maple an tia eh ka kha a ni ta a tichuan a hma lam hi a hnung lampang hi chu hei tian plain tawp a ni a rawng kah loh tih mam a nia satin finish ang kha a nia eh an nuam khawp mai a eh han vawn vel pawh tichuan a hma lampang hi gloss hi an rawn kap a hei. Tle deuh vur a a camera angle hi kan ti danglam chin a hriat theih emaw tichuan hma lam hi chu fender ho ang deuh hlek khan gloss a nia tin ah a fret a hi a lian tha a jumbo fret hi an hmang em aw ka ti a eh a fret a hi. A lian tha khawp mai a hman pawh a nuam a eh tin hei a tlanga hi rolled edge an tia hemi tlang ah a neck tlanga hi guitar dang te ah a hriam deuh hruih ang thin kha awm loin a tlang hi an pak vek a chumi an pak rual chuan a fret hi an nawt vek a hman hi nuam bik em em mai a hei hi ah. A hma kha chuanin kei pawn ka lo ngaihtuah em em lem lo a, guitar ah hian danglamna a siam ang tih hi ahh guitar hrang hrang ka lo neih ve tawh ho kha roll an ni lo vek a tlang pak loh vek kha an nia eh mahse tun hnuah hian hei sharvel te ho hi kan nei a tlang pak a nia perh an lo innawm hleih ang reng khawp mai a eh kut han tih chet vel a kha eh a nuam em em a ni tih kha kan sawi duh a tin eh a. Inlays a hi abalone inlays a ni a hei nalh khawp mai a plain ni loin nakinah hetiang chu a ni tih kha kan sawi duh a tin a nut a hi ih bone nut real bone nut an tia saruh tak tak a khan rawn hmang a he plastic ni lovin chu chu a thatna a ni bawk a tichuan a headstock khi a thlalak a ka hmuh kha chuan nalh ka ti vak lo a ka siam danglam duh mai nge maw ka ti a mahse a takah hian ka rin aiin a nalh ta daih mai a hei han siam danglam ngai miah lo hian a awm a ni eh chu chu thenkhat chuan kan duh maithei a duh lo maithei a ih a pianphunga chu tele ho te nena a angle an cut dan angle kha chu inang velin ka hria a tichuan hei chu kan sawi tak ang khan locking tuners a rawn hmang vek a hei. Locking tuners hianin ah hrui han vuah thlak a herh chuah chuah hetia han vial vak vak a kha a ti ngai lo a awlsam takin kan lock a chuan kan herh zung zung ta a tin ah tuning stability kan tih thin a kha ih a lai mawh te pawh an ti a kha kha chu thu hran ni se la tin ih amah hrim hrim a hi helaia tuner hi ih staggered tuner an tia chu chu hemi a sei zawng hi in ang lo vek a ni tichuan. A hla ber hi a tawi ber a hei a thlalak chiang zawkin ka rawn ti lang ang a a tawi ber a tichuan a dawt leh hi tlemin a rawn sang a hei tlemin a rawn sang leh a hei tlemin a rawn sang a hemi te pahnih hi chu a pangngai a sang kha a ni chumi chuanin a hruia kha eh a nek atang hianin hemi a headstock a hi a hawi zawnga kha hetia chhuak deuh a hawi anih vang hian eh. A hruia kha a kang vuah thin a fender velah chuan tah hian string tree kan tih a pawh luhna tur khan vuah thin a khatiang ang pawh ngai lo khan string tree vuah ngai lo khan eh staggered ah tuners a kha an rawn hmang ta hei tha em em mai a hei hi eh string tree hmang ngai miah lo khan tiang khan a awm thei a ni tih a kha eh kan sawi leh duh bawk a. Tichuan ahh a guitar hrim hrim a hi eh perh a nuam a eh a neck a hi ahh modern si an tia a pianphunga hi tlemin a hnung hi a pum lo deuh hlek a eh a phek deuh hlek a a tih ang chuan tlemin a hlai deuh hlek a tichuan perh a nuam a ti nuam a eh vintage kan tih strat. Chhuak hmasa ang a hetia han chhah deuh bur kha ni lovin tlemin a pan deuh thler a. Chu chuan per a ti nuam em em a ni. Les Paul te kan han tih ang chi chhah tluk ni lo khan tih laia kha a ni leh ta bawk sela a tha in kan ring a. Tiang chuan amah hrim hrim a hi a rawng kah te a fret tlang ang chi te pawh hi engmah han hriam awm hi awm lo a hei ah ama budget ah chuan tha hle mai a eh tha takin hei an nawt mam vek a hei han hriam leh kut han ti tura khan nawm lohna pakhat mah a awm lo a tin a fret a pawh hi umm an nawt mam tha hei te han pool vel pawh hian engmah chik thap emaw thap emaw chik emaw ang chi kha pakhat mah a awm lo a ni tih a kha eh kan sawi duh a tin eh a hrui san zawnga hi ah thenkhat kan duh dan hi a inang lo a eh. An rawn ken tir an rawn adjust sa kha eh ka ti danglam vak lo a eh tiang chuanin ka ring deuh nghal tawp a eh tiang chuanin a hrui pawh hi a per a nuam tawk khawp mai a eh keimah duh danah chuan chu chu. A zia khawp mai a tin a tunings eh han herh mil hian a lai zung zung lem lo a eh nut bone nut an hman vang te ah locking tuners an hman vang te pawh a niin a rinawm e tichuan eh ka ti deuh zawng kha a details review ah chuan eh ni ta sela eh a tha in a rinawm.